sau này kan lo hrim a screen record hi kan sim sakanga hei tuna sound kan record zo ne chuan kan bek anga setting a kan lut anga screen record ti hai sar sang h sunga i type anga chuan nei ta hian ka ko na zona hian lut anga chuan i tol chawang sound record sound record hei ta hian a awma sound eng mai on lo hrim a microphone audio a hian dahna chuan khan screen record chu pa ngai dun na ron am mai ang chuan adik nge dik lo kan test le ang tuna ha kan thil siam kha ka en lokong hei chu adik ani chuan a ring thanga adik lo ni ro chuan a ri en leng mo ka ze mo ka hei chu adik ani chuan a ring thanga adik lo ni ro chuan a ri en leng ti zong khani mai te se hi vivo bi kania ka khoi hi chu mi te chu